Kan Lalpa Isua Krista hmingin tukin zingah hian chibai tha ber a tharin kan buk leh cheu a. Tukin zinga kan short meditation message thupui atan chuan Rinna chu enge ni tih hi kan thlang chhuak a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Hebrai mite hnena lehkhathawn bung 11 chang khat atanga chang thum. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Chu miah chuan upa hote khan fak an hlawh si a, rinna in a ni khawvel hi Pathian thu a siam a ni tih kan hriat ni. Chutichuan, thil hmuh theih te hi thil lang thei te a siam a ni lo. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Awle, kan thupuiah khan kan hmu a, rinna chu enge ni tih hi sentence hnih khat chauhin han chhan kan duh a, rinna chu thil beisei te awm ngeia hriatna a ni tiin kan Bible khan min kawhhmuh a. Thil kan beiseiin kan thil hmuh tawh sa khawih theih te, kan hmuh theih te kan beisei ngai lo. Kan thil beisei chu a taka kan la hmuh ngai loh. Tuna kan la tem loh leh kan tawn hriat loh te an ni thin. Kristian nunah chuan Kristan min tiam, kan rin leh beisei zawng zawng te chu beiseina tluan tling leh dik an ni tih pawm ngamna hi rinna chu a ni a. Kan beiseina te chu suangtuahna naran mai mai ni lo, lo thleng ngei tur thutiam An ni tih nghet taka kan pawm ngamna hi rinna chu a ni. Tina pahnihna chuan rinna chu thil hmuh loh te hriatfiahna a ni. Entir nan, hmangaihna hi a lang thei lova, hmuh theih a ni hek lo, abstract noun, ve mai a ni. Nimahsela, hmangaihna chu a lantirtu mihring avangin a awm ngei a ni tih kan hria a. Hmuh theih loh hmangaihna hmuh theih a tarlangtu chu mihringte kan ni. Chutiang bawkin hmuh theih loh Pathian leh a hnathawh chu hmuh theih thil siamah a rawn lang a. Rinna in thil siamte chu Pathian siam a ni tih kan pawm a. Mita kan hmuh phak piah lam leh mihringin kan finfiah theih chin piah lam ram Bible-in min hrilh te chu rinna hmangin hahdam takin kan pawm a. Chutichuan rinna chu mit lova hmuh theihna tarmit tiin a hming kan vuahsak thei ang. Thinlung lama awm thil hmuh theih loh te hriatfiahna a lo ni thei ta a ni. Kan rinna chu a lo van hlu tehlul em? Aw Lalpa that Jesu tem chhin teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e tiin Psalm number 34 na chang riatah kan hmu a. Amah a rinna nghattu tan chuan hmuh theih loh thlamuanna, beiseina, he leia mitena an tawn hriat ngai loh tawn hriat tha, beiseina nung nei chungin Kan kalpui thei dawn a lo ni. Kan thil hmuh ngai loh vanram chanchin an sawi thin te pawh chu nichina hmangaihna chungchang a lantirtu ten an lantir a a awm ngei tih kan hria ang khan Pathian leh a hnathawh chu hmuh theih thil siamah a lang a. Chu hmuh theih thil siama langte chu kan thinlunga Pathiana rinna nung nei chunga kan lo pawm mai hian nun hahdamna thuruk kan lo nei dawn a lo ni. Lalpan a thu kan za tan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen.